Tuna Mipa Cheraw Ronen Tirme Tu Tehi Khawzawl Electric Branch Ueme Ania Mechain Mau and Kong Vetunga Mipa Cheraw Kan Vetunga Tehi Along Chua Tanna Chian Mai Thei Anilawa Mizote run lui con hua lo chuang nghe ni tu na hian chui me ka ni a mu nom dam dai le ni he mi zo hian mal zai turin Chawngtlai Israel som kan be se lo ni kem zo hian Chawngtlai Israel lo in rin turin kan be se tu na hian Khawzawl Officers Club 10 Chapchar Kut Miss thang nga an chul boi le maya dakina result na rom puang do na ni ni pachero Nên rồi hian mal zai Nangai thanga Chawngtlai Israel som do ni Israel zai zo hian Chawngtlai Israel zai zo Sahlam Cultural Club Chawngtlai kan som do na ko ai takin loin bua sai lo turin kanin ne na ni Kem zo hian Chawngtlai Israel mal zai kangai thanga sim zo chuan Sahlam Cultural Club lam mizom ham la men ti turin kan be se le do ni ko ngai in le bua sai turin nge ani Sanitation Club Batch Semna neih ani dona heta hianin branch tina tangkhan YMA IO le YMA chang IO pakhat theu kha ron in ring tura shatir inni neih huna khanin Sanitation Club Batch semna neih ani dona khata khanin adong tur khan branch tina tangin YMA shwai tu le YMA chang IO pakhat kha ron kaldun zel turani branch
chen don ani chu